Ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Khawnge tun tum chu khawvel misual hmingthang leh tualthah thubuaia sul hnu ngah zet a mihring tha te ruang chansawma vur bawma dahkhawm thin tu The Iceman tia a hming an phuah tak Richard Kuklinski-a hringnun zin kawng hi han chhui thuak thuak dawn teh ang. Mi hlauhawm leh pawikhawihna lian thama inhnamhnawih te hmun ngainat zingah New Jersey khawpui hi a mikhual lo hle awm e. He khawpui hian mi ropui leh mi fel hmingthang tam tak a awp keu rualin misual turu leh ramkhat mi hlauhawm pawh a hring chhuak ve tho mai. New Jersey ah hian a ruka pawl indin Freemason leh mahni duhdana hna kalpui theihna Free Hand an tih ang chi hi a hluar hle mai a. Hei hian misual te a tih ngam pat phah bakah tual chhung buaina leh inphek sualna a thlen tir fo thin a. Vawiin thleng hian New Jersey khawpuiah misual pawl lian inzawm khawm Mafia ho sul hnu tam tak hmuh tur a awm a ni. April ni 11 sangkhat zakua 35 khan Jersey City, New Jersey khawpuiah khawvel mihring piang tawh zinga mi nun ruang leh tual thah meuh pawh rannung tihhlum tluk leka ngaitu mi pakhat a lo piang a. A hming chu Richard Leonard Kuklinski a ni. Amah hi Polish leh Irish American thisen kai niin chhungkaw awm thei pangngai tak atanga rawn chawr chhuak a ni nghe nghe a. Mahse naupangte a nih lai atangin vanduaina chuan a chungah thla zarin a pa zu ngawl vei leh pawisak nei lo chuan a ti duh dahin a sawp re thei thin hle mai a. Zu ngawl vei pa punch pek a ni pawh ti ila kan sawi sual awm lo ve. A hringnun kaihruaitu tur ber a nu lah chuan a thlavang hauhsak tak a hnekin tawngkam dengkhawng leh an chhe tinreng lawhtu zawkah a tang ta hlauh zawk a. Chu chuan Kuklinski-a hringnunah nasa takin nghawng tha lo a neih phah ta a ni. Kuklinski hi naupang ngawichawi leh inkil tawih tak angin lang mah se, lang lo lama a nungchang erawh a ni telin a rawn danglam chho va. A rualpui naupang dangte ang lo takin rannung sawisak leh tihhlum mai mai te a ching hle mai a. Parva nung chunga mia han rawhhlum ngat te chu a hlimpuiin a nuam tih zawng tak a rawn ni chho va. Kum sawm mi an rawn nih meuh chuan amah hrechiangtute chuan a mitmengah thisena tui halna a lang e an ti hial a ni. Chik mite sawi danin khawvel hriat tham misual hmingthang kan tih te hi an rawn chawr chhuahna inchhungkhur chiangkuan loh vang a ni duh chawk mai a. Misual hmingthang 75 vel zet hi chu hetiang broken family atanga rawn chawr chhuak niin an sawi thin a, a dik hmel fu mai. Kuklinski pawh hi a rawn chawr chhuahna inchhung khur a fuh lo hrim hrim mai bawk a, a pa lah rui reng mai, rui reng mai, a nu lah nuin thlah dah leh tal ho thei tawp ang chi hi a ni ve a. Amah Kuklinski leh a u Florian te chuan a pa kut thlak an tuar ni tin a. Florian a phei chu kum 1940 kum tawp lam khan a pa kut thlakna chu tuar chhuak zo lovin a thih phah ta nghe nghe a. Mahse a nu leh pa te chuan Florian-a thih chhan chu police hmaah an thup tlat mai a, thudik sawi a hnekin tihpalh thil thua inchung atanga tla hlum angin an sawi ta hmiah mai a ni. Kuklinski-a chuan rawl thar nun a rawn zawh chho tan a, zirtirna tha dawng lova seilian ngang a ni angin a zawlpui tualchhung misual leh minung herh ho chu a thian tha ber an rawn ni nghal pang mai a, pawite nau atanga pawi lian tham rawn khawih chho zelin Kum 14 a nih meuh chuan a sihhawn nan tual a that fel der tawh a ni. Tual a thah lai hian a la tuai viau mai a, tin, The Project Boy Gang a zawm lai a ni a. The Project Boy Gang hi gang lian tak ni lem lo mah se tual chhungah erawh an che rawh va hle thung a. An hotu Charlie Lane chu serial killer un tak leh Tawnhriat ngah tawh tak a ni a, a kut a ram hle nghe nghe a ni. Charlie Lane chuan Kuklinski chu a hmusitin a ti duh dah thin hle a, chu chu Kuklinski chuan a paidam thei ngang lova, a sum hmuhna leh a boss mah ni se, thahna hun remchang a mit sir ru ran mai a ni. A tum lawk ang ngeiin Kuklinski atan hun a rawn inher ve ta a, Charlie Lane chu thah ngei tumin a lo lam bun a, hnung lam atangin a inrin loh lai takin a vaw thlu tawp a, Chutah a tal tum khen chuan Charlie Lian tukhum chu a han ruan nawn leh chawrh chawrh mai a, a thi chiang kher mai. Mi ten Charlie a ruang a ni tih an hriat theih loh nan a ha zawng zawng a vuak thlawn sak a, a kut zung tang a sahthlak sak deuh vek bawk a. Zanlai mi mut reh hnuah A mi thah ruang chu leilawn hnuaiah a vawk thi paih ta tawp mai a ni. Hei hi kum 1940 49 kuma thil thleng niin Kuklinski-a tual thah hmasak berna chu a ni. Amah ti duhdahtu a boss chu that tawh mah se a lawm a la kim thei chuang lo a ni chek ang chu. The Project Boys gang member zinga paruk a boss thupeka amah kutthlak thintute chu na lua awm lovin a sawp leh ngheng bawk a, thi lo chiah chiahin a hnutchhiah hlawm a ni ber mai. Kuklinski-a hian giving is better than receiving a ti mai thin a, a kai lek emaw ni? Kutthlak hmasatu zawk nih chu a lo dawngsawngtu nih aiin a ropui fe zawk tiin a chet dan rawva tak sawi mam nan he thu hi a hmang fo thin. Tual chhung pawi khawihna leh thubuai tam takah a inhnam hnawih tawh avangin New Jersey-ah chuan a chhe zawngin hming a chher lar tawh hle a. Kum 1990 a lo her chhuah meuh chuan Kuklinski chu pawisak nei lo mi hlauhawm tiin a hming an hre lar vet vet tawh kher mai. Amah lah a palianin feet ruk leh inches nga laia sang a lo ni vei bawk nen a palen tluk zeta thahrui ngah a nih avangin mi dawi zep pangai leh nu nau awm nem tan phei chuan han hlauh loh chi zia zang pawh a ni lo ve. Mahse Kuklinski hi thingtlang arphil hmang ang maia han che phawr phawr leh Phur hluta mi khawih bawrh bawrh ang chi a ni lo tawp mai a, a chet dan a fimkhurin Sapin gentleman an ti ang deuha panel awm leh che dam dup mai chi hi a ni a. A thil sual ti lai hmu fuh chat lo tan phei chuan han rinhlelh bar harsa khawpa mi hawihhawm a ni a, a duhnaah chuan a zaidamin a dawh thei viau bawk a, chu chu a hlauhawmna leh an zuam sual fona chu a ni a. Tin, a mi zi dik tak phena a hmaikawr hian Please mite mit a ti del hneh leh bawk a ni. Kuklinski-a chet dan chuan misual pawl crime family lian ho beng a thleng thuai a. A duhna mi viak tha leh che smart zeih thin a nih avangin mafia pawl thenkhat chuan an hmelma te dah that chak tu atan an it ru viau a. Nakinah chuan sum thahnem taka delh kilhin Dekavalkanti crime family ho chuan an hmelma te beitu atan an ruai ta nghe nghe a. An ni hnuaia thaw atang hian Kuklinski hian sum tam tak a rut nghal a, a hnathawh ber chu Dikavalkanti ho hmelma apiang chu ngawi renga dah that a ni. He mite hnuaiah hian hriam hrei chilek pawh a zir nasa hle a, crime family ho zingah a kal mar leh a thawh hlawk ber pawl a rawn ni chho ta hial a ni. Mafia pawl lian zawk ten Kuklinski-a chu an pawl tana thawk turin sum tam tak nen an rawn rim a, inremsiamna te nei chho zelin Rei lovah khawvel hna hau tak ber mai, contract killer an tih mai. Tuemaw tana mi tha hna chu Kuklinski-a chuan tih tak meuhin a thawk ta a, sum pawh a rut hnem ngiang mai le. Mi fimkhur thiam leh sul hnu chhui har tak a nih avangin tualthah lamah chuan a chem pawh a kal na ngiang mai. Hun leh ni a liam zel a, Kuklinski pawh chuan a chetna lam tual a zoh belh zel bawk a. Kum 1994 chho velah phei chuan New York khawpui chhunga tualthahna hmun apiangah Kuklinski-a hming chuan lam rik a hlawh zing malh malh ta ngei mai. Amah la hmu ngai lo pawhin a hming emaw, a chet duh dan buru tak emaw chu an hmelhriat deuh fur hlawm a. A nghawng lenna ram New York khawpui chhung Manhattan bula Hell's Kitchen kawtthler velah te chuan a mi thah tur zawng reng rengin a vawk lal len vel thin a. Thawk khat lai phei kha chuan Hell's Kitchen chu amah vangin Kawtthler ralmuang lo berah a chang hman hial a ni. Kulinski-a hian amah ruaitute thupek bawh zuiin zan tairek tawh lama hmeichhe nikhua lo tla fal deuh leh pawn lama inzuar thenkhat a hmuhte chu dim baksak lova manin hmun fianrial lamah a hnuk liam thin a, thenkhat silaiin a kap hlum a, thenkhat chu chemin a vit hlum bawk a, thenkhat erawh talh tuma a vuak hlum bakah a kut zal ngeia a reh hlum tak pawh chhiar tham fe an awm a ni. Mi tam tak thatin na tak taka chet chang pawh ngah hle mah se, sul hnupawr chulmam lamah a fingin a viak a tha fu thung a, hei tak hi police tena an man hleih theih lohna pakhat a ni. Contract killer thenkhat angin a sum hmuh nan ringawt a che ve pur pur ngai lova, chinghne beram vun chin an sawi ang maia nun nem leh nelawm hmel tak pu siin lang lo lamah a che hraw em em ringawt mai a ni. A chet dan hi engemaw kawng zawng tak chuan a fing viau mai a, Mi a thah reng rengin boruak awm dan a thlir hmasa zet thin a, a mi thah ruang thenkhat chu ualau takin a hnutchhiah mai thin a, fimkhur taka han thuh ruk hni hne a nei ve ngai meuh lo va. Hei vang tak hian hnuchhui thiam ho chuan a pawi khawihna chhui kanin misual rual an hup phah fo bawk a ni. A zia a thup thiam em avang hian police lam chuan han rinhlelh mai ngaihna an hre reng reng lo va. Ama thah ngei mi ruang an chhar pawhin misual tute emaw pawisa duh vanga an thah an ngai mai thin a. Contract killer sul hnu ang zawngin an ngaihtuah pha ngai reng reng lo a ni. Mahse contract killer na fam chuan loh theih lova mi ruang kawl chang a nei lo thei lova, a chang chuan a mi thah ruang tih riral nan acid a a chiah hnuah a rim thup bo nan bawlhhlawh leh tyre nen a hal ral mai thin a. Thenkhat erawh savun khawr pum tui kuang lian tak chhungah sulfuric acid nen chiah zawpin an tisa a chiah riral tak mai mai pawh an awm nual a. Tin, an taksa a chan dar hnuah a phum a phum bo leh ramhnuaia a paih bo tak pawh an awm nual mai. Kuklinski hi mafia pawl hming thang tak Gambino crime family te chuan an tana thawk turin sum fai tam tham tak nen an hel a. Mahse hetih lai hian Kuklinski chuan Dimyo crew gang ho pawisa baiin a thu chum hmuk mai a. Dimyo gang hotu leh meichang hlaptu ber Roy Dimyo chuan Kuklinski chu a pawisa pe thuai turin a rawn vau chhen mai bawk a. Roy Dimyo pawh hi mitorat leh vawi tam tak tualthah thubuaia lo inhnamhnawih tawh. Kum 1973 atanga 1983 inkara FBI hovin mi 70 chuang zet tual thihna an mi rinhlelh a ni a, pawisak a nei lo fu mai. Ani hian an pawl ho pawisa ba thin kual pahin Kuklinski chu zilhna rum deuh tak pek tumin a va tlawh a. Mahse Kuklinski-a hnen a va thlen chuan, Nangni ho angin dam hi ka thlahlel ve teh chiam lo tia ui bauh tluk pawha lo ngai i khaw lovin Kuklinski chuan a chalah pistol-in a lo chuk tuah ta rap mai a, leiba chungchang reng reng an sawi nawn ta lo va ni. Mahse Kuklinski hian a leiba a tlak hnuah sumai inremsiamin Roy DiMeo leh Gambino family tan mi rawk tualthah leh an hmelma te dah thain an tan contract killer hna a thawk leh ta a ni. Kuklinski hian Gambino leh DiMeo gang ho mit a tlung hle a, a chet dan rawng tak avang chuan DiMeo nen an inthian tha hle a ni. Kuklinski hian kum 30 chhungin kawng chi hrang hrangin mi a that a, chemin a vit a, a kap hlum bawk a. A rek hluma hriam hrei leh a kianga hmanrua a hmuh remchan apiang chelekin tual a that bawk thin a ni. Tin, tual thahna hmanrua atana a duan bik hmanraw chi hrang hrang pawh a kawl nual. Tual thah hmang serial killer dangte ang bawkin meia hal hlum te, puak thei thil bawm te, thilawk lova hreawm taka siam te leh Tur hmanga hrai hlum te a nei a, tin kut lawnga mi tha pawh a nei nual a ni. Kum 1986 a lo her chhuak a, contract killer Kuklinski hming chu thuneitu te wanted list ah a mikhual lo ta hle mai. A chet dan fimkhurin a hnu han rul chuk thiam eltiang mah se, hnuchhui thiam ho tan chuan thil harsa lua a ni ta lo. Pasal thaina sapel lai chik taka a veih reng ang hian Police leh FBI lam chuan an tin zawn reng a, December ni 17 1986 a lo her chhuak a. Kuklinski chuan a tihdan pangaiin a hna danglam tak thawh leh tumin a inbuatsaih leh mek a. Chutia mi that tura a inruahman leh mek lai chuan a rin aia rangin police an rawn dawk a, misual bru Kuklinski chu mi that leh ngai tawh lo turin man a ni ta a ni. Kum 30 chhung zet kawng chi hrang hranga tualthah hna a thawhnaah hian a hnathawh a hun chuan chhun leh zan a thliar hrang ve lem lo va, khawlum leh khawvawtin a tibuai ngai hek lo va, a hun a thlen chuan a tih tur chu fimkhur takin a thawk miah miah mai thin a ni. Kuklinski hian misual lar thenkhat te ang bawkin a van nei reiin mi a that hnem hman ngiang mai a, amah ngei pawhin a mi thah zat chiah hi a hrechiang thei bik lo va, a lo berah mi 200 chuang thata ngaih a ni. Hman a nih hnu hian dan ding lai tlawh chhanin mi panga thahna thubuai, hmanraw phal loh paruk, mi suam, attempted murder leh attempted robbery case a tan tir a ni a. Khawvel pawikhawihtu lian tham te ang bawkin a tan hun chhung pawh a rei ngat ngat kher mai. Dam chhung vawi hnih lungin tang tura tih a ni riap mai a, kum 110 a tlin hma loh chuan chhuah lai lawk phal sak a ni lo bawk a ni. Tin, 1980 kuma NYPD Detective Peter Calabro-a thihnaah 2003 kum khan thiam loh chantir a ni leh bawk a. He thil avang hian a tan hun kum 30 an belh leh bawk a ni. Heti khawpa mihring thanhnem si hi engvanga hre chhuak mai lo nge an nih tih hi mite mak tih a tling a, sorkar lam pawn dem a hlawh viau a ni. An sawi dan chuan Kuklinski hian a zia a thup thiam em avangin a tual thah thu leh contract killer a nih thu hi a fanu te pahnih leh a nupui ngei pawhin an hre ngai reng reng lova, han rinhlelh chu sawi loh. Sumdawnna lama pahlawhtling takah an ngai mawl ve tawp mai ni. Hetianga misual hmingthang te hi an pawikhawih langsar lai hmer telin hming lem phuah sak an ni chawk thin a. Kuklinski pawh hi The Iceman killer tia hriat lar a ni a. Hetiang hming kul raih mai a lo put takna chhan nia an sawi chu a mitha ruang thenkhat ti ri ral mai lova vur bawm leh freezer a a dah that thin vang a ni ber a. Sawi tawh angin he contract killer tawrawt zet hian a mitha ruang thenkhat chu freezer ah rei tak chhung a dah thin a ni. Hei vang tak hian mi tam tak chuan a hming dik tak pawh hre lem lovin Iceman tiin an hriat lar phah ta zek a ni. Man a nih hnua a tualthah dan vel a inpuanna ngat phei chu a rapthlak hial zawk a, a ngaithlatute pawn ngaihthlak hreawm an ti hle mai a ni. Hetia a mithah te ruang chanchawma vur bawm vela dah that chakna rilru a lo neihna chhan bul ber chu amah ang bawka tualthah hmang Robert Pronji a thil tih dan a zir chhawn niin a insawi a ni. He killer Kulinski-a huat awmna em em pakhat chu a thil tih reng rengah inchhirna neih hmel a pu ngai lova, inchhir a hnekin intih theih nan tak a hmang emaw tih mai tur a ni a, chu tak chu mite rilru tina zualtu pawh a ni. Amaherawh chu mi thahte zinga mi pakhat chet dan chuan amah inthiam lohna a neih tir ve hle niin a sawi a, amah Kuklinski ngei chuan ti hian a sawi a, Mi pakhat chuan kut ka thlak hmain a dam khawchhuah nan ṭhingṭhiin ngaihdam min dil chiam a, a ṭap hawm hawm bawk a, a Pathian hnenah a ṭawngṭai bawk a. Kei pawh chuan a thi tawh dawn tho a tiin darkar chanve zet chu a Pathian hnenah ṭawngṭaia ngaihdam dil turin hun ka pe ve a. A chhan chu a biak a Pathian khan rawn chhan chhuak se ka tih vang a ni a. Mahse Pathian chu a reh vung vung mai si a, a rawn inlan hek lo va. A harsatna atangin a rawn chhan chhuak chuang bawk si lo va, chuvang chuan ka ti hlum ta mai a. Mahse ka inthlahrung hnuhnawh ngawt mai. Kha thil kha ti lo tawp tur ka nia sin tiin a sawi ve mauh mai. Kuklinski-a hi khawvel misual tura zingah chuan a rawva ber pawl a ni awm e. A chanchin hi The Iceman tiin film-a siam a ni nghe nghe a. Michael Shannon chu Kuklinski-a limah a chang a, a hmuhnawm phian mai thei a ni. Amah contract killer Kuklinski erawh 26 March ninga zing dar khat leh minute 15 ah he khawvel hi a lo chhuahsan ta a ni.